Vawiina thupui sawi tura min han sawm khan kan aw ve ngawt a, mahse la in tum angin ka sawi dawn ta lo va. Hruaitu mawhphurhna kohhran inrelbawlna ah chutah ringawt pawh chuan kan in ang lo a, kan hotu kha thluk dan kha ka thluk dan a ni ve ta lo a. Tikhan tunlai hian kha khami thluk dan khan inrelbawlna tih hi kan hmang ta vek a. Kan kan thawh ve tirh atanga a hun rei tak chu kan hmahruai ka hlui kan han hmuh theih te hun tawh thlengah an an tawngkamah chuan inrelbawlna relbawl relbawl inrelbawlna tih hian kan hmang deuh hlek a, tunlai erawh hi chuan inrelbawlna tih hi kan ti hlek deuh hlek a, a eng hi nge dik zawk a chin lai apiang hian ti nge an tih hi a nih chuan inrelbawlna kan ti zel tawh mai ang a, amaherawhchu kei chuan kha kha chu ka hmang thiam vak lo a, inrelbawlna tih hi kan hmang ang a. I hruaitu mawhphurhna kohhran inrelbawlna ah te ania, ka paper hian a inrelbawlna lam ka sawi thui deuh hlek a, mawhphurhna ah pawh hian mimal mawhphurhna leh specific taka mawhphurhna chi hrang hrang han sawi kha ka tum vak lo va, kha kha chu kan hriat tur tlangpuiah ka ngai a, chuan ka chhiat chhuak tawp mai ang a, dar sawm leh minute sawm li minute sawm. Dar 10:15 thleng vel hi ka hun neih ni awmin ka hria, chu chu tin zawnin an chhiat ta ila tha nge. Hruaitu mawhphurhna kohhran inrelbawlna ah hma kan thupui hi hruaitu mawhphurhna kohhran inrelbawlna ah tih a ni a, thupui atanga zawhna lo lang nghal chu eng kohhran bera hruaitu mawhphurhna nge tih leh hruaitu tih hi mimal sawina nge huho sawina tih hi a ni. Khawvela kohhran hrang tam tak a awm a, kalhmang leh inrelbawl dan hrang hrang pawh a awm. Inrelbawl dan a inang lo ang bawkin hruaitu hotu inbuah dan a inang lo va, hruaitute mawhphurhna pawh a inchen lo bawk. Chungte chu hetah hian sawisel a ni lo vang a, chuvangin kohhran duhchilh bik niin sawi tum ila, hruaitu tih pawh hi mimal leh huho sawina sawi nan kan hmang zel ang. Kan thu pui kan duh a kan duh hmain kohhran inrel pawl dan hrang hrang te tawi teiin han thlir hmasa ila. Pahnihna, kohhran inrel pawlna chi hrang te. Kohhran inrel pawl dan a zirin hruaitu hrang hrang dinhmun pawh siam a ni a, chung inrel pawl dan hrang te chu hlawm thumah a then theih. Thenkhat chuan hlawm li-ah an sawi a, primacy, eng nge kha ti lo. Prelacy an tih mek a, a chutiang deuh chuan an sawi ta. Mahse hetah hian pathumah hian thlen then dan tlangpui a ni pakhat a. Bishop nei kohhran, Bishop nei kohhranah pawh kalhmang a inang vek lo. Bishop nei kohhran te chuan a tlangpuiin hotu chhawng thum Bishop, Presbyter leh Deacon te an nei a. Bishop te chu bial chhungah, an bial chhungah chuan thuneitu ber an ni a, an thu lo chuan rorelna engmah kal thei lo. Heng kohhranah hian thuhril leh kohhran rorel te chu puithiam ten an chang deuh vek a, puithiam ni lo chuan chanvo leh thuneihna an nei tam lo. Pahnihna pungkhawm, congregational, pungkhawm ho rorelna kohhran, to chu kohhran lalterna tiin an sawi bawk. Tualkhat kohhran mahnia inrel independent taka engkim ti thin an ni. Thlanchhuah kalkhawm ho ten thunei thunei mai lovin tualkhat mipuite kha thuneitu an ni. Rawngbawltu thlan leh nemngheh thuah pawh kohhran tinin thuneihna an nei. Nemngheh ho nemngheh hote zingah pawh sang bik an awm lo. Kohhran tin chu mahni a dingin ro an inrel a. An pawlpui hmun danga mite nen pawh inthlunkhawmna dul tak inrawnkhawmna ang chauh an nei. Rorelna, Church Court, indawt chhawng ang hi an nei lo. Congregationalist Kohhran te leh Baptist Kohhran te hi hemi pawlah hian an tel. Mizoram Baptist Kohhran ami awm kan awm em? Ban han pan teh u. A ni, LEKBK an awm em? Awm lo maw? Heng te hi congregationalist polity a awm tur a ni awm tak a nia. Amaherawhchu chuan Mizoram Kohhran hi ka sawi thin, Baptist Kohhran hi fiamthu ka sawi thin dan chuan Presbyterian Baptist an ni ka ti thin a, an inrelbawl dana hi congregationalist type in an awm an kal lo va. Baptist Kohhran hi congregational polity zawm deuh hlek an nia. Chu chu Nagaland Baptist Kohhran hei hi American Baptist ho. Ho an nia Manipur a mite hengah hi chuan eh Tualchhung Kohhran khan thu a neih thu tawp an nei a, engkimah eh a inthunkhawmna CBCNEI tih te pawh hi a pawn lang ang reng viau khatiang deuh khan an awm a, tualchhungin thu an nei ber a ni. Mizoramah hi chuan an kal danah hian tir tangin Presbytery nen an kal kawp a, eh kan kal danah an zui thui hle a, an an danglam viau a ni hetah hi chuan. Pathumna, Presbyterian Kohhran chu aiawh thlan chhuah upa leh Pastor Minister ten rorelna Church Code indawt sawma ruan rel rona a ni. Bishop nei Kohhran angin thunei thunei bik hotu nghet an awm lova, Congregational Kohhran angin tualkhat Kohhranin thuneihna tawp a nei lo bawk. Inkhawmpui thu angin an inkaihruai thin. A chunga kohhran inrelbawl dan hrang hrang kan ta lan te hian thuneihna invuah dan leh rorel dan hmang pawh a inang lo va, hruaituten kohhran an kaihruai dan pawh a inchen lo. Bishop nei kohhranah chuan Bishop te chu dam chhung atan nem ngheh leh dah ngheh, hemi dah ngheh han tih hi hemi an ordination piah lamah khan an indah nghet ve thin a ni. An chawlh retire hma zawng chu an bial diocese ah thuneihna thuneitu ber an ni a, bishop nei te pawh an kal hmang a inang vek chuang lo va. Kohhran a zirin bishop te thuneihna indawt chhawngin bishop thuneihna indawt chhawng han tih kha bishop bial nei an awm a, Eng nge ni, ti hrang hrang cardinal tih te eng emaw te kha a chhawng chho a, a tawpah khan hotu ber Pope emaw Metropolitan tih te, Catholicos emaw Patriarch tih emaw Archbishop kha ang te kha khatiang nei te khan an awm leh ta a ni. Bishop nei kohhran te leh Congregational kohhran ho kohhran te Hruaitu hotu neih hlan leh an mawhphurhna te hi kan hmelhriat thuk vak lo va, chuvangin India ram Presbyterian Kohhran inrelbawlna a hruaitu dinhmun leh beh dinhmun behchhanin kan thupui hi sawi tum ila, chutah pawh chuan Mizoram Presbyterian Kohhran inrelbawlna luh chilh ila kan hrethiam tan deuh awm e. Tah hian a inrelbawlna lam kal kal thui viau mai a. Kan thupui fuh loin min tih pawhin a ni lo mai ang che. Presbyterian Kohhran inrelbawlna kum 2023 ah hian Mizoram Presbyterian Kohhran Nilai leh Veirual inkhawm thupui chu Mizoram Presbyterian Kohhran inrelbawl dan tih a ni a. Hetah hian Church Code panga te chanchin te, Mizoram Synod a hruaitute leh department hrang hrang chanchin te, committee leh board hrang hrang chanchin te kan zir a. Chungte chu kan thupuia Kohhran inrelbawlna tih pawh hian a huam turah kan ngai mai ang. Ramdanga Presbyterian Kohhranah chuan Kohhran rorelna indawt chhawng Church Code pali tualchhung Kohhran rorelna te, Presbytery te, Synod te, a sang berah General Assembly te a awm. Presbytery leh Synod leh General Assembly ah te hian a tlangpuiin upa leh pastor te inzatin ro an rel a. Ang an danglamna te kan lo hre thei emaw? Presbytery in office hran a nei a, upa leh pastor te Presbytery in a nem nghet a, sum lamah thuneihna a nei sang a. General Assembly a rorel palai te pawh Synod atanga tir lovin Presbytery atangin tir a ni thin. Khatah kha chuan kan inang lo khawp mai. Presbyterian Church of India kalhmang erawh chu a danglam deuh. Tualchhung leh Presbytery inkarah Church Court dang pakhat District Pastor Bial a awm a. Rorelna chhawnga chhawnna Tualchhung District Pastor Bial District Pastor Bial tih hi kan Constitution tuna hman tharah hian dah dan a nih avangin Pastor Bial tih mai awm a nia Mizoramah chuan tikhan kan han hmang Zel a ni Constitution angin District Pastor Bial, Presbytery, Synod leh General Assembly te a awm. Synod leh General Assembly inkarah Regional Assembly a awm a, hei hi erawh chu hei hi erawh chuan rorel Kohhran rorelna Church Code thuneihna a nei lova, Khasi rama Synod te thawhhawmna a ni chauh a ni. PCI dangpui Constitution in a sawi angin Church Code te hian thuneihna chin fel tak an nei theuh a, An rel theih chin an rel a, thuneihna in a phak loh chuan an chung chiah rorelna ah an hlan chhawng thin a ni. PCI ah chuan Presbytery in Kohhran upa te a nem nghet a, ram dangah chuan Presbytery in Kohhran upa te bakah Pastor te pawh a nem nghet a nih kha. PCI-ah chuan Presbytery in Kohhran upa te a nem nghet a, Pastor te chu Synod in a nem nghet thung a. Presbytery inrelbawlna kalpui dan erawh chu a inang vek lo. A inang vek lo tih ai mai, a inang lo viau te tih lai a dik zawk mah ang tih niah chuan Khasi Zaintia Presbyterian Kohhran Synod-ah te, Cachar Hill Tribe Synod-ah te, Manipur Synod-ah te chuan Presbytery in office hran a nei a. Executive Secretary in an an enkawl a, Pathian ram thawhlawm kalpui danah thawh tur zat bithliah assessment angin tualchhung kohhran tualchhung atangin Presbytery Office ah an chhung lut a, Presbytery in an thawh tur zat assessment chu Synod ah an chhung lut leh thin. Pastor te chu Synod in an em nghet a, mahse an pension thlengin an awmna Presbytery chhungah an thawk a, Presbytery dangah an insawn ngai lo. Finance bakah rawngbawlna peng dang mission leh zirna lam te pawh Presbytery leh District Pastor bial ten an kalpui thin. Khalai kha chuan kan unau Presbyterian Khasi te Manipur Synod te nen chuan kan inang lo khawp mai. Keini Kohhranah chuan hnuai khan kan kal dan kan sawi reng a. Mizoram Synod-ah chuan rawngbawlna Ministry hlawm lian pathum, Pastoral, Finance leh Mission te hi Synod-ah khaikhawm vek a ni a. Synod-in Pro Pastoral-ah a a nem ngheta an thawhna tur a ruat a. Pastor appointment, transfer, thunun leh pension thlengin Synod kutah a awm vek a ni. Mission Theological Hospital Communications Education leh rawngbawlna peng dang zawng zawng pawh Synod in a kalpui vek a. Hengah hian tualchhung bial leh Presbytery ten a hran pahin hma an la ngai lo va. Synod in thawhhona tur chin a siam angin thahnem ngai takin an thawk ho mai thin. Synod sum vawn dan chuan Heti hian a sawi a, Synod phalna lo chuan Biakin leh Sunday School leh Hall ni lo, Sunday School in Hall ni lo, sum hlawm lian tham senna tur leh enkawl zui ngai chi hna lian tham projects te tualchhung bial leh Presbytery ah te din phal a ni lo, a ti tawp mai a. Kohhran hote pawhin an ngai pawimawh tlang viau thin. Pastor leh Pro Pastor ni lo, Synod hnuaia thawktu chi hrang hrang a nghet leh nghet lo contract-a mi rawih te pawh Missionary huamin Synod Service Board-in a la vek a. Pastor leh Pro Pastor te chu Synod Pastoral Committee-in a la a, enkawlna thuhmunin Synod-in an vaiin a enkawl vek a. Hetiang taka Synod-a rawngbawlna khaikhawm, centralized ministry, hi Presbyterian Kohhran dangah a awm lo. Mizoram Presbyterian Kohhran inrelbawl dan danglam bikna a ni a, kan thatpui viau rih pawhin a lang. Helai tak hi rawngbawltuten nakinah pawh kan hriat hriat kha kan mawhphurhna pawimawh tak kan kal hmang a ni. Kha si ramah chuan bialin bialin pres bialin presbytery in synod te an nei a, mission te pawh an nei a, engati kan tih ve mai lo han tih theuh theuh pawh a awm mai thei a, mahse la chu chu kan inrel pawh dan a ni ve lo tih kha in pastor hunah pawh kohhranah te rawngbawlna hrang hrang inchep hunah pawh a kha kan hriat pawimawh a ni. Mizoram Synod-ah chuan Church Court tin te hnuaiah rawngbawlna peng hrang hrang kalpuitu Department te, Committee leh Board leh Sub Committee eng emaw zat a awm leh a. Department emaw Committee puitling 70 kha kha a hnuaiah khan khang 70 te kha eng nge ni tih footnote ah kan dah a. Leh Synod Executive Committee, SEC, hnuaiah Sub Committee 60 a awm a. Board leh Committee puitling te hian an rorel bawh zui tu Executive Committee emaw, Sub Committee emaw, Managing Committee emaw an nei leh theuh a. Heng bakah hian Kohhran hmeichhia leh thalai pawl leh Kohhran pavalai pawl rawngbawlna Central ah te, Pastor bial ah te, tualchhungah tualchhungah te Committee neiin an inzar phalh vek bawk a ni. Kan Kohhran inrelbawl dan hian a khawih thui khawp mai a, a kengtu ber chu khawm inkhawmpui leh committee te an ni vek a. Heng committee khan an sawi zawng zawngah te khan khang khan hemiah hian mawh an phur chho vek a ni. Presbyterian Kohhran inrelbawlna hruaitute palina PCI danpui chuan Minister leh Pro Pastor leh Upa te chu Permanent Office Bearers an ni an nih ah chuan PCI danpuiah chuan Permanent Offices Bearer an ni a. An ni hi tual chu Kohhran mi Committee leh inkhawmpuiah te Committee hrang hrangah te kaihruaitu leh roreltu an ni. Kohhran hmeichhia leh thalai leh Kohhran mi vantlang layman, layman tih kha ka hmang zel tawh mai anga a huat thla lo lo a ngai ila negative lam zawnga thiam turah ngai lo ila tha ange. Vantlang aiawh te inkhawmpui rorelna ah an tel thei dan tur pawh PCI danpuiah chiang takin sawi a ni. Entirnan bial inkhawmpuiah chuan Upa leh upa leh pastor te chu member ni sa an ni a, mahse dan zawh kim 20 aiawh kha khatah khan hnem ngheh loh vek layman atangin dan zawh kim 20 aiawh zelin palai eng emaw zat an tel a, Presbytery ah pawh chutiang chuan an tel. Khami tel theih dana kha danpuiin a siam vek a ni. Minister leh upa te bakah hruaitu chan chang turin layman te pawh ruat an ni thin a, department hrang hranga hotu, head, head of department te leh thawktu te chu layman an ni deuh vek a ni. Synod department hrang hranga ATC ah pawh kan zirtirtu te leh te bakah chuan layman deuh vek an ni a, hospital ah te pawh layman vek. Chuvangin khang kha hruaitu an ni vek thei em? Khang a mi kha khang chu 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 kan thu hian a ken chu a ni ta a ni. Khang zawng zawng kha hruaitu ah kan dah dawn a ni. Church Court leh an hnuaia committee te sub committee ah hian member te chu term neiin an thlang a. A tlangpuiin kan synod chhungah hian kum thum term a ni a, term dang atan ruat nawm theih, thlan nawm theih an ni. Minister leh upa te chu an dam chhungin tual chhung Kohhran Committee ah te, Pastor bial inkhawmpuiah te, Presbytery inkhawmpuiah te member ni sa an ni a, thlan nawn an ngai lo a ni. Pem upa te erawh chu Kohhran Committee ah an tel lo. Pastor leh Pro Pastor tih tur a nia. Minister leh Pro Pastor te chu Presbytery Standing Committee ah te Synod leh General Assembly inkhawmpui thlengin member ni sa an ni bawk. Pastor leh upa te zingah senior zawk leh thiamna lama sang zawk awm mah se dinhmun sang bik erawh chu tumah an awm lo. Minister te chu mawhphurhna pawimawhah engemaw chen an awm pawhin An hun ṭap a ṭam a tawp chuan midang nen ang khatin an kal leh mai a, eng hna ah mah a nghetin dah an ni ngai lo. Helai hi sorkar lam tan chuan a har khawp mai a, kan Synod ah chuan Executive Secretary te, Senior te an han ni a, Pastor enkawltu te an ni a tichuan an hun a tawp a, Pastor ah an awm a, an hnuai a, hei hi rawn ti rawh aw, ngati lo tih loh an tih ho te kha an hotu an awm ve leh mai bawk a. Kan moderator te pawh Synod ah an kum khat chhung chu kan hotu ber, kan hotu lu ber kan ti a, an term a tawp chuan bial ah an awm ve leh mai a. Hetiang hi Kohhran dangah leh hmun dangah hi chuan sorkar lamah hi chuan an thiam vak lo, kan Kohhran erawh chuan harsatna kan nei lo an hnenah hian. Tichuan, Mizoram Presbyterian Kohhrana hruaitu tia sawi theih te chu an dinhmun leh mawhphurhna inchen lo hle mah se heng mite hi an ni. Minister emaw Pastor kha kha thuhmun a nia te, Pro Pastor te, Upa te, Synod puipa te, Executive Secretary te, Department hrang hranga hotu te, Head of Department kan tih ang te leh a thawktu te, Committee leh Board hrang hranga puipa leh member te, tualchhung Sunday School hotu leh zirtirtu te, Kohhran hmeichhia leh thalai pawl leh Kohhran pavalai pawl hruaitu te i hruaitu tih chu a va te hlawm mawle in ti mai thei a, amaherawhchu. Heta kan sawi ho hi an dinhmunah chuan hruaitu an ni vek si a ni. Sunday school ah te pawh department zirtirtu te pawh naupang hruaitu an ni leh mai a, an hun chhung leh an tih hun chu a rei lo ni mai a, khang ang chi khan hruaitu mawhphurhna an tih hian a ding vek dawn a ni. Tunhma chuan mipui hma leh pulpit a tui hi ka duh ngai miah lo a nia mahsela a hun ve ta ni awm e a lo tul leh thin. Hruaitu mawhphurhna tlangpui Kohhran hruaitu nihna a luh dan a inang vek lo. Enge hruaitu kan tih dan ang kha tah hian Kohhran hovin a thlana an thlan chhuah kha kha tute leh upa te maw leh a dil a lak te pastor ho hi nangni pawh a dil a lak hian nia lo tih loh theih chu kan ni lo kan dil a min la miau si a. Hetiang kha kan ni a, tin office a thawk zawng zawng te hei kan college ah kan professor, associate professor leh thawktu dang zawng zawng pawh an a dil a, la te an ni a. Rawngbâwl hna peng a melh, rawngbâwl hna peng tam taka thawktu te erawh chu Mamawh avanga hotuten an thlan leh ruat te an ni. Hemi tualchhung bikah hian tualchhung bikah te bial inkhawmpuiah te heng committee leh hotu hrang hrang te hi mamawh avanga thlan chhuah ruat te an ni thin a ni. An vai hian Pathianin a kohhran hmanga a koh leh ruat te an ni a, an duh leh chakna hmun a lo nih loh pawhin tun dinhmun atang chuan Pathian ruatna hmunah hmunah an awm a ni tih an pawm tur a ni. Korin kan en chuan sapeng hrang hrang te a chhiat a, a te leh a lian te, tangkai vak lo a lang leh tangkai deuh te pawh awmna hunah an awm vek a, tumah in an nihna an sawisel thei lo. Pathianin a duhna takah a dah. Rawngbawlna peng hrang hrang te pawh hi khawiah pawh awm ila, eng pawh ni sela, a tlei deuh leh kan chak loh deuh a nih pawhin Pathianin hetah hian awm turin min ruat a ni tih kha kan inhriat a pawimawh a, tah chuan lungawi taka kan thawk a ngai a ni. Hruaitu nihna chungchangah hetah hian kawng hrang hrang hmun hrang hrang mi an ni dah te kan khawm ringawt a. Piangthar an ni tur a ni. Hei chu sawi ngai lo ah ngai ila. Thil pakhat chiang deuh a kan hriat tur chu Presbyterian Kohhranah hian kan kal hmangah chuan nausen an lo piang a. Chu mite chu Juda Juda tun hmain Juda sakhua chuan Juda te chuan Nausen an lo piang a, serh tan kha ni riat nia mipa a ni bawk a, ni riat nia serh an tan a, chu chu Pathian hnam thlan, Pathian chhungkua ah lak luh an ni tih entirna a ni. Chumi ang deuh chuan baptisma ah hian nausen te hi kan la lut ta a. Nausen te baptisma kan lak loh hian Pathian chhungkua ah kan la lut a ni. Tichuan Presbyterian Kohhran kal hmang tak tak ah chuan piangthar tura inzirtir hran teh chiam hi kan tih tur a ni lo va. Chu Pathian chhungkua a lo awm tawh ah chu Pathian ta ni turin Pathian Pathian rawng Pathian rinna leh Pathian hriatna kawngah chawm puitling, enkawl puitling nu leh pa ten kan tiam a, Kohhran ho pawhin chu chu kan mawhphurhna a ni a, chutiang tur chuan kan enkawl a, a hran a han pian thar tir vak ang chi hi Presbyterian Kohhran kal hmang lutuk chu a ni lo. Pathian chhungkua awm sa an ni. Kohhran ringtu puitling ni turin nausen chu a puitlinna turin ei leh inthuah te mamawh tinrengin kan sawm ang khan kan fate pawh hi Pathian chhungkual lo lut a, Pathian ta ni turin mi puitling ni turin enkawl kha kan bat a ni. An piangthar tawh em ni, piangthar lo em ni tih lai kha chu sawi a ngai vak lo. Kha kha a ni a, engpawh ni se khatah khan. Kan mawhphurhna a awm a, piangthar a ni tur a ni tih ah te an ti an ti a. Pathian ring tlat mi, Pathian pawla tawngtai leh Bible chhiar thin mi, hmangaihna nei mi, mi rinawm leh rintlak helai taka hi mi rinawm leh rintlak tih hi hna kan han dil a, ka han la dil khan ka chak zawng a ni thei. Hna latu zingah hian kan awm ve nual thin a, kan hotute nen te hian service board ah Ka hna thawh duh zawng tak chak zawng tak a ni a tih ang chi hi kan dawng teuh teuh thin a. Chutah chuan eng hna pawh in thawk a ni thei, eng mawhphurhna in lut pawh a ni thei, Sunday school ah pawh in awm a ni thei, Sunday school zirtirtu pawh in ni thei. I hna ina a mamawh ang che khan Kan rinawm tur a ni a, kan rintlak tur a ni. Kha kha a pawimawh a ni. Thawhpui nuam nen awm inzir peih leh rilru zau, nun invawng thianghlim mi hun vawng dik, hun vawng vawn dik hi a sawi thui lo teh mai ang. Mawhphur ngam leh taima tih tur hlen chhuak ngei tura thahnem ngai mi ni se tih te an sawi thin a. Hei hi hruaitu nihna tur, an mawhphurhna tur a ni. Hruaitu te hi hruaitu te tan entir nan engah pawh lo thawk ta ula hruaitu hna in thawhin thawhpui te neiin in awm chuan thawhpui te hi rin ngam an tul a. Tin, head of department te leh khawiah pawh hna lo thawkin a hruaitu maw in hmuh chuan kan hruaite zingah khan An tih tur an mawhphurhna job khami distribution a kha kan thiam tur a ni a, hna chumi khami lo ti rawh aw kan ti ang a. Amaherawhchu thenkhat chuan writer thenkhat chuan mi hna an pe a, kan pe a an thawk ang chu an ti mai a, amaherawhchu kha hna kha eng ang takin nge an thawh tih ngaihtuah lovin thenkhat chu tha vak lo ten an lo ti a. Khatiangah khan hruaitu chuan hna a pek te kha, hna a sem te kha, hna in a duh ang takin thawh chhuah a ni em tih kha hriat ngei ngei kan pa a ni. Khatiang kawngah chuan hruaitu nihna kha a pawimawh pawh phai a, a ka pe tawh a lo tih chuan tih mai awm a, mi pakhat chuan kan hotu pakhat tun hma mi chu ani hi chuan thiamna leh theihna te ngaihtuahin a thawh tur khawp A a theihna in a thawh tur khawp hi hna hi kan la pe lo a ni a ti a. A thawhpui pakhat chuan a hna han pek pawh hian a nih tur ang tak hian a thawk leh bawk si lo va, a buaithlak ve bawk a ni a ti a. Kha khatiang kha a awm thei ta a ni. Hna kan pe a, a hna nih tur ang tak a hlen chhuak peih lo. Ti peih lo hi a awm theih. Chutah chuan a kha mawh kan phur a, hruaitu pawhin kha kha a en zui ngai a ni. Chhiar leh ila. Kohhran leh a hna peng hrang hrang a hruaitu tan kohhranah rinawm a pawimawh. Kohhran ro leh rel leh inkaihhruaina ngaih pawimawh leh zawm te, kohhran inkhawm leh thiltih te a theih chin chinah tel zel a tha a ni. Mahni kohhran vawikhat chu Pastor Thansiama khan kan kohhran kha an sawisel nasa thin bawk a, Presbyterian kohhran tluka mahni mahni kohhran sawisel nasa hian awm pawh ka ring lo ve a ti a, in ring em? Kan kohhran hi kan mak a, pastor te ngei pawh hi kan ni tho a, kan kohhran hi awmna tlak lo hial khawp a han sawi duh chhuahsan duh leh miah si lo ang tih hi kan awm thin a, kha mahni kohhran a rinawm kan tawngkamah leh kan nunah kan rinawm a ngai a ni. Inkhawmna tel te, Kohhran thil tihna ah hian Kohhran mi tak ka ni ti mai la, inkhawm ngai lo hi Kohhran a mi rinawm an ni thei tho angem tih chu ngaihtuah a, an hrisel nge a that chuan kha lam thleng khan kan ngaihtuah a ngai a. Mahni thawhna Kohhran hriat chian a pawimawh. Kan Kohhran hi kan hre chiang lo khan china ka han sawi rawk te pawh kha kan Minister tam tak te pawh hian an hriat loh lai thil a ni ve deuh. Tho mai a te pawh awm ve thei a, chungah chuan kan kohhran dinhmun taka hi kan hriat chian a pawimawh a ni. Mizoram Synod chuan kohhran inrelbawlna tha taka a kal tha taka a kalpui a nih theih nan inkaihhruaina dan a bu a siam eng emaw zat a nei. A mi ka food note kha kan en chuan palina khan kan kohhran ina inkaihhruaina a ngah zia 13 kan tan lang a, mahsela heng 13 kan tan lan bakah hian. Department hrang hrang hian inkaihhruaina an nei leh vek ziaka bu a siam hi a awm leh vek a ni. Khatiang khawp khan inkaihhruaina kan nei a, a vai kha chuan heng te hi chung zingah chuan PCI danpui leh thurin leh kohhran kan hmang tlangpui te, Synod Financial Rules te, nupa chungchang dan te, Pathian biak inkhawm hruaina dan te a pawimawh zual ang, a pawimawh zual ang. Inkaihhruaina dan te hi hriat vek sen ni lo mah sela, mahni awmna leh thawhna department inkaihhruaina entir nan kan thawhna zirin Sunday School inkaihhruai dan te, Kohhran hmeichhia inkaihhruai dan te, KTP leh Kohhran Pavalai inkaihhruai dan te kha kan telna hmun, hruaitu kan nihna hmun a nih chuan khang ang kha kan hriat a pawimawh. a ni. Synod puipa te lamah an lut a ila. Synod puipa te, Moderator te, Secretary te, Finance Officers te, Statistician te hi Kohhran Danpui, Constitution, anga Kohhran hruaitu te an ni a. Synod Executive Secretary te chu Synod chhunga department hrang hrang khaikhawm a, an rawngbawlna leh hmasawnna leh Synod pum huapin rualkhai taka An rawng hmasawnna te Synod pum huapin rualkhai taka a kal theihna tura kaihruaitu an ni. Heng hotute hi Officers Meeting-ah an awm ho va, nitin Synod peng tin kal dan enin a tul ang zelin hma an la thin a. Ram chhung leh pawnah Synod aiawhin an ding a, Synod pumpui inpumkhatna entirtu, symbol, an ni. An mawhphurhna te hi a pawimawh hle mai. Synod Executive Secretary te kaihhruaina hnuaiah Synod Office a Superintendent te, Coordinator leh thawktu dangte hi nitin Synod hmel tilangtu an ni a. An hnathawh hian Synod inrelbawlna peng tin kal that leh that lova kawngro a su thui hle a ni. Helai helai paragraph hi a Synod tlawm lai tak a ni a. Hung kan hotu loh te chuan office a thawk te zawng pawh an mawhphurhna hi a sang lutuk a ni. Anni an chet that leh that loh khuan Mizoram Presbyterian Kohhran mi hmuh dan leh pawn lama kan lan dan hriltu a ni thui em em a. Kung kan hotute mawhphurhna kha chu khu chu a pawimawh zual tih ila sual awm lo ve. Synod Office chhung leh pawna Department leh Institution a hotute leh thawktute zau zawk thawktute chu zau zawka Synod hmalakna kengtute an ni a. An thawh that leh that lova Synod hming tithatu leh tichhet theitu an ni thei. Synod duh dan tihlawhtling tura thahnem ngai taka hma an lak zel a pawimawh hle a ni. Synod Office chhung leh pawna Office ah te hian thawktute thahnem tak an awm a, Department hotute chuan sawt leh tangkai taka thawk turin hna semzai thiam a tul a, chung hna te chu a tha takin thawh a ni em tih enpui reng a ngai a, zilh ngai zilh a, fuih ngai fuih ngam tur hun te pawh a awm thin a ni. Hmanglaiah kha luh thil tawh lo mai la. Inkhawmpui leh committee hrang hrang te chu kohhran dan, kohhran kal dan relna hmun a ni a. Chutianga hruaitu office bearer te leh member te mawhphurhna chu tlemin han en zui leh ila. Chairman emaw moderator emaw te chuan rorelna tha a awm theih nan tah hian kan Benny pawh chairman khawih eng committee emaw eng pual emaw nih hun kan nei a, siama te pawh awm thei. Rorelna tha a awm theih nan Chairman leh emaw Moderator chuan inkhawmpui leh Committee te an kaihruai a, mahni ngaihdan leh duhdan ti langin member te hruai tum tur a ni lo va, thu tih tluk tumna neih leh tan bik leh tan loh bik neih tur a ni lo va, member ten zalen taka an ngaihdan an sawi ho an sawi theih nan rorelna boruak vawn tur a ni. Mi langsar leh chak zawk te ngaihdan la mai lovin member tam zawk te ngaihdan ngaihthlak tur a ni. Ngaihdan leh ngaihdan hrang hrang te ngaithla a thutlukna fel tak siam turin khaikhawm hun tur khaikhawm hun tur te ngaihven reng tur a ni. Inkhawmpui rorelna ah chuan Chairman, Moderator in inlungrual tlanga thutlukna siampui an tum ber thin a. Chutianga remchan loh chuan vote lain tam zawk, majority, a duh danin thu tih tluk a ni thin a, chu chu a tlem lam pawhin an pawm mai thin. Committee ah chuan vote la lovin inlungrual tlanna, consensus, a thutlukna siam a ni ber thin. Thil awm dan a zirin vote lak tul hun a awm thei. Thil harsa leh thu harsa leh khirh khan deuh rilru dam tlanga thutlukna siam theih loh ang chiah chuan member tam ber te duh dan niin lang mah se thu ti chu rih lova hun danga ngaihtuah leh tura dah a ni fo va. Kalhmang policy khawih thei chu Khawih thei thu tharah chuan thutlukna siam nghal lovin la ngaihtuah leh tur anga dah rih turin chairman moderator-in a kalpui thin bawk. Hetianga huhova rorel leh thutlukna siam thin a nih avang hian rorelnaah member te mawhphurhna a sang hle. Member tin tinin committee member engemaw chuan in la tel deuh vek dawn a ni. Chungah chuan member tinin ngaihtuahna hmangin ngaihtuah ngaihtuahna hmangin ngaihdan fel taka sawi tum tur a ni. Agenda zawng zawnga ngaihdan sawi vek chu a tul lo thei. Mahse, thu pawimawhah chuan ngaihdan sawi lam kher lo pawhin vote lak a tul a hawi lam nei thei turin rilru pek a ngai a ni. Thenkhat chu Synod rorel-ah te pawh hian pawn a lo ti ti mai mai tawk leh a hla deuh vek a, a ri hre pha a awm tih ang te, committee na pawh lo mu thu mai mai tih leh a thiante thusawi pawh hre mang lo tih ang te pawh kha awm thei deuh a ni. Mahsela, khangah khan hruaitu mawhphurhna in awm a nih chuan kan mawhphurhna hlen turin kan rilru kan ngaihtuahna kan pek a ngai a ni. Inkhawmpui leh committee rorelna rorela mimal leh department mal hamthatna thlir mai lovin Kohhran pumpui, Synod pumpui tan a tha ber ang em tih te, Synod inkaihhruaina dan te nen a inkalh lo em tih te ngaihtuahin thutlukna siam tum tur a ni. Helai ve chhanin han sawi lawk ila, ATC chungchangah leh rawtna an rawn siam ta a, committee an han sawi a, kan Synod pumpui kal dan tan a remchang vak lo ve a tih ang tur chi kha a awm thei a ni. Tah khan Principal te leh a tel ve ho khan a building a balangin ATC tih a nih vang hrim hrim a, a tih hlawhtlin hrim hrim tum ang khan rawn bei ta mai sela chuan khang kha ih committee rorelna kan mawhphurhna kan kan hlen tum dan kha a dik lo a, Kohhran pumpui thatna tur kha kan ngaihtuah ber zel tur a ni tihna a ni. Hei Finance Secretary leh Treasurer te Secretary hi Revenant Chhuanliana khan tum khat chu Synod Secretary ka nei a ni kha Moderator a nia tah chuan a Secretary hi inkhawmpui thlengtu ber kan ni a kan kan pawimawh kan tih leh tih loh hi a pawimawh a ni a ti a. Ih eng pawlah pawh a lian emaw te emaw secretary an active loh chuan pawl hi a thi thuai a thi tluk deuh tawh a ni tih ngaihna a awm mang lo. Chuvangin secretary mawhphurhna a sang. Chairman an that vak lo pawhin secretary in an nawr chuan a ti thei a. Chairman khan secretary hi nawr hi chu har leh viau thung a, secretary kha kan tih tur kan mawhphurhna kha kan hriat a pawimawh a ni. Secretary te chu inkhawmpui leh committee thu ngaihtuah tur agenda buatsaihtu an ni a, agenda te chu fel takin an a rinkhawm a, inkhawmpui leh committee ah member tin te tan copy an sem thin. Hei hi secretary a nih chuan in ti a ngai. Ngaihtuah tur kha engmah ziak awm lovin chairman in secretary rawn hrilh chhuak a, chu chu tih ni rawh se tih a nih hi. Eng emaw thuah khan ngaihtuahna lo hman lawk theihna tur ang khan agenda kha sem lawk thin a tha a ni. Agenda lo luh chhan te sawi fiahin a kaihhnawih thu te pawh a tul ang angin secretary ten an sawi thin a. Inkhawmpui leh committee a ngaihtuah tur thu theh lut kha kha a pawimawhna chu secretary te khan kan thu ngaihtuah tur kha eng nge a nih in hre tur a ni. Hei ti hian an rawn theh lut a, eng tihna maw ni? Eng tih mai chuan ngaihtuah dan a awm miah lo kawp member tan. Chuvangin secretary te khan kha agenda khan eng nge a tum, eng nge a hawi tih kha hriat ngei ngei a ngai a ni. Tin, ih committee pakhat atangin committee dang emaw, pawl pakhat atangin pawl dang emaw nakinah Ngaihtuah turin committee ngaihtuah turin thu in la theh lut ang a, in thu ngaihtuah turah khan tawi te ah chuti chuan tih ni sela kan ti a, ka rawn theh lut e, a hnu lam e lo kalpui turin ka rawn thlen e ti ta ringawt bulah. Eng tihna tak ni ang maw aw tih kha a har khawp mai a. Secretary nih chuan i thu theh luh ah khan enge i duh, enge i tum, enge a chhan a sei tur a ni a, in sawi chiang ngei ngei tur a ni. Hei service board ah kan awm a, kan hotute nen hian department thenkhat atanga thu rawn kai lo chu kan ti fo thin a, a theih lut tu i awm a, a sawi fiah tur i awm a, i awm lo pawha ngaihtuah theih turin i thuziak hi a fiah tur a ni kan ti thin. Chuan ka pawimawh khawp mai, kum hrang hrangah secretary in a ni dawn, eng pawlah hrang hrangah te amah khan in mawhphurhna kha secretary mawhphurhna kha A pawimawh khawp mai committee ina ngaihtuahna chiang taka hman theihna turin chairman ngei pawhin kha agenda kha a kaihhuai thiam theihna turin a thu awmzia kha secretary ten a thu zawmpui ang chi te pawh kha kan hriat a pawimawh a ni. Mizoram Synod hnuaiah chuan inkhawmpui leh committee rorel te hi minute bu ah ziak ziak lut nghalin rorel zawhah chhiar chhuah thin a ni a, Siamthat ngaite siamthat hnuah rorel a reltute an la kim lai ngeiin Chairman leh Secretary ten hming an ziak dan thin ang tia hetah hian pawl thenkhatah chuan ro an han rel a, YMA te hian engtin nge an tih ka hre lo a, hmun tam tak kha committee tel ve na pawh Secretary khan a chhinchhiah den den a, tichuan committee khan tawp a, committee leh hunah agenda hmasa berah hian Confirmation of previous committee minutes tih a awm thin a ni. A hma a mi kha hetah an confirm thin a. Mahse khatah khan kha committee ah khan a hma a reltute kha an awm tawh lo thei tlat a ni. Awm lo khan awm thei. Chuvangin kan synod hi chuan a reltute an awm lai ngei a, kan chhiar chhuak a, kan correct a, siam that ngai kan siam tha a, khatah hming sign khan a kha. Kan synod hi chuan a duh thin a, chu chu kan tel ve na te hian kan tih dan a ni em ka hre lo va. Inkhawmpui leh committee buatsaih leh thurel bawh zuiah hian chairman leh secretary te chuan mawh an phur deuh thin tih te a awm a, khang kha a pawimawh hle a. Tin, finance secretary leh treasurer hi hetah hian SCM te ah hian Thil te in lei ve thin ngeiin ka ring a, student body ah te account hi inziak inziak fel har thin em, inziak fel nghal thin em tih kha a pawimawh ta a ni. Hei kan awmna kohhran thenkhatah chuan KTP ah te hmeichhia ah te ah pawl dangah te thla khat dawn hnuah pawh ah khami khami inkhawmpuia ah khami tihkhawmna a Account kha kan la ti fel lo tih hi ka hre fo mai a, hei eng nge awmzia aw a ti thin. Account i ziak reng rengin treasurer i nia maw, finance secretary i nia maw, pawisa dik taka hawn a kha tih nghal tur a ni. Kha kha a pawimawh a, tin chu chuan a ken pakhat chu thil kan tihna reng reng office a i thawk a. Lehkha a lo lut ta a, bawhzui tur a lo awm ta a. Office ho hlui hruaitu i ni ve tlat a ni. Takha i lehkhabu kha thla leh thla leh pek atana a ni maithei. Mahsela a pumpui huapa lehkha dawna kha a pumpuina an chhana khami lo la khawm leh tu tena an an inbuatsaihna tur hun te kha a awm thin. Chuvangin thenkhat chuan a hun a la awm dah hrang. A dawn a dawn chu a dawnah khan a han bei leh chuk chuk a, kha ang chi te kha hna reng reng hma a lo lut chu office a i tawk emaw thil eng pawh thei la tih nghal Reverend Vanlalhruaia'n sim lam a hotu a nih lai khan zar zar huai huai kha a thupui ber a nia engkim tih nghal zel. Hei hi eng hna ah pawh eng ah pawh hruaitu ni ta la, i hna kha khek a ngai lo tih tura kha tih nghal zel khan hna a pawimawh a ni. Tichuan a to thil ka en tawh lo vang a, hetah hian pastor te leh minister te leh upa te mawhphurhna hei hi kan synod leh PCI dan buina a rawn ziak te a ni a, hei hi kan chhiar tawh lo vang a, kan sawi pastor te chu sawi sak tawh lo mai la pawi lo ang chu maw khan kha Pastor te leh kohhran upa te mawhphurhna bik a ni a, chuan tlangkawmna hi han chhiar ila. Presbyterian Kohhran kalhmang dawng chhuaktu thlek sarihna John Calvin-a chuan inrelbawl dan mumal a awm loh chuan Kohhran ding theiin a ding lo va, chumi atan chuan Presbyterian Kohhran kalhmang hi a dawng chhuak ta a. Amaherawhchu hun kal zelah ram dinhmun leh hun inher danglam avangin kalhmang her rem her danglam leh siam that hret te a awm thin. India ram Presbyterian Kohhran leh Mizoram Presbyterian Kohhranah te pawh Presbyterian Kohhran zepui chhawm zelin tul leh tha zawk tura inher remna lai chu a awm thin. Inrelbawlna chu Kohhran pumpui that tlanna tura ruahman leh siam a ni thin a, tihlawhtling turin hruaituten mawh an phur a. Kohhran hriak tira hruaitu hmasa te Rinna leh Pathian Fapa hriatna kawngah chuan thukhat bua a puitlinga Krista famkimna leh ziah tluka kan lo awm hma lo zawng. Rawngbâwl hna thawk tura mi thianghlimte tih famkim nan Krista taksa siam tha turin koh an nih ang khan tun huna kohhrana hruaitute pawh hi koh kan la ni zel a ni. Chumi awmzia chu. Kohhran hmasa a hruaitute kha koh an nihna chhan chu Kohhran ho zawng zawng nan za a rinna hmun khat kan hawn a, Pathian Fapa hriatna kan nei a, mipui ding Krista famkimna tluka mi famkim kan lo nih theihna turin koh an ni a. Tunah hian hruaitu i nihna pawh kha i nihna kha a te emaw a lian emaw? Kohhrana hruaitu kan nihna hi chutiang chuan ringtu nun pumpui tifamkim turin, Kohhran nun tifamkim turin, Pathian anna lama kan chhan theihna tura mawhphurhna pek hrang hrang a ni. Pawimawh lo i lo inti mai ang e, hruaitu i nihna kha a te deuh a nih pawhin Kohhranin a mamawh vek rawngbawlna hruaitu hna a ni tih kan hriat zel a pawimawh a ni tih na in ka lo nge.